ale tungtum chu than thu ngai nom tak mai kan ngai thale donanga he thon thu hi maramate u naw ti ani a maramate u naw hi phir an ni a an u naw chanchin ngai nom tak hi kan ngai thladon ani he thon thu minzia sak tu hi vi sangkhoma ani a lo ngai thang u indin ni ani a ti turmu mal kanei lo awangin khuma kamuzala amani a magazine pakhat ka hon chu ka chiara ta chuan papakhat in o hlum thu le anupui fanaw te hne na ale khathon dangdai tak an ron tar lan chu alo chuang ko wa karil ru a khoi hle maya chumi thu chu thu dang chiar to lo chuan ka ngai to zui nep nepa zoi soin muchuakin miron zem chiai chiaya kalo mu hil ta a mumang kaneya kamumang chu hetiang hiani chundar som pani vela hian mi panaw pang pani kum sari mi vel om hi kongpuya an local dun thau thawa an in an em awang in kalo mudu in kalo thlir wang wanga an sang zong le len zong chu a in tiat in an in chen chia an mela chu danglam na chete po omlovin a in ang em mai boka an kor hak ero chu arong adanga pakhatin korwar hlang aha a ake korbul hak chu adum pol ani a pakhatin korpol le ke korbul uk aha thunga naupang pani te chu ngun em mai hian kalo en renga an mai fangte an mit mengte an muile nar te chu a in ang em maya an sam akir ve boka an o ero chu ral khat chawa mo kan awang in engrol nge ti le an ophoi dan a in angem ti ero chu ka re thei ri lo chutia ka thlir reng lai chuan kabula mi pakhat alo kala chumi hne na chuan solaya mi pano pang pani so tu tenge an ni a tu fa tenge an ni ti hria em ti in ka zot ngal chota ani chuan pulian khuma fa te an ni thu le phir an ni thu mi hrila tin an ming po rammo ya le rammuana an ni thu asoi boka tin pulian khuma fanei chun an ni thu asoi boka min kal santa a mi pano pang pani chuan kamit an latario maya engtizia emoni ka khongai em tamaya an bula vatlana vazui chakna kanei ta thlat boka an mel khan electric current in mi aman ang hian mi man tlat mai hian ka hreboka makkati hle mai khonge kawa bete ang ti in katlan pheya kongkoi an lem don trep ti a chuan kawa phak ta a an bul ka thlen chuan min lo en vata ke chuan kalo nui sena an mel mu le hriat ngai mi kani lo awange ni min en hreka kong min kiana tle min an toy khumuang hret boka min hlau deuh em ni o ka ti hialani chutia kong min ken lai chuan ka beta a mama te u kha khoya nge kalin tum ka ti a pakhat jok chuan kapu te ina kan leng don ti in fel takin min changa a orol chu a sin reta a fi akak maya karil ru in biak le hun po kala nei mai theya an in ang si a hriat thannan an orol hi chin chia tur ani ka ti a chiang zoka hriat le du in ka bele a ipu te chu khoya nge an om tu nge ipu chu ka ti le a ani chuan kapu ming chu suaka ani khulai veng monga khwan kan om ati a veng mom lam chu akoka ani tak chumale ani le hei I thian pa em ni ti in abula me panaw pang chu ka han ena ka nui deuh seng reng boka ani chuan ka unaw pa ani kha alo ti a chuta pakhat jok chu ka ena ani po in min lo en kiau maya mama in unawin in mel thadun hle mai iming mi hril them ka han ti a ama khan pakhatin rammoya le rammuana an ni thu min hril to a ma se tu hinge rammoya ni a tu zok hinge rammuana ti ka hrelowa pakhat hian aming mi hril se chuan ka hreve ve mai don ani chuan hre hau lovin aming chu a han soya ka ming chu rama ani ati a ani po au naw pa orol ang chi bok osin fi akak mai alo ni ve thlat maya makkati hle mai tong tir le tumin ramamo eng ramange ti in ka han sot le a ani chuan ama aya orol ring deuh hlek hian rammoya kapu chuan maram ti in min ko kan u naw hian maram min ti ve mai thin ani an ti le a atong lai chuan amit meng le a mai vel chu chik deuh hian kalo ena a hawa rual tha mai chu kalo chin chia pakhat jok nen chuan danglam na engma a omlo an tong zonga an mui che tan te an hawa rual tha mai te an mit meng te
an narngul le nap thleng te chenin a in ang tha veka an o ka chuak la a in ang chia mai boxi ka tan chuan thil mak an tling ani hetiang taka mi in ang hi an omang ti rin ngai na reng ka hrengai lo phir chan chin hi ka lo hrefowa ma se an ma ni tak kala mungai lova tuna hian ka mu ve ta ka mu voi khatna ani awange ka tan chuan amaka a mu noma soitur ka nga pha kamit ka ring hlel rum hialani ma se kamit nge in chiang takin ka musi rammoya chu ka bele a keipo in maram ka ti veang che o ka ti a ani chu alo nui saka abu ngat mai boka anui mel ka han mu chu nui moi ka ti hle mai ama hi rammoya ani a unau pa chu rammuana ani ti ka hrengal mai na in han zo reng ka du a I unau pa ming hi min hril theyangem ka han ti le a ani chuan rammuana ani kha ani po amaram an ti ve tho ati a nui deuh seng chung hian miron ena keipo in kalau nui ve sena kan in nel tran ta viawa ka phur ta hle mai ka hriat du apiang zot ila min chang thadu zel don ti ka hria a ka ngai na ta riau maya ka fa te ang hialin ka entity ngal ta maya anni po in min ngai na ve tran hle ni in alang ka bana te min vuana kein kalau vuan boka an inkara kalin zoi muangin ti pa in an pu te in pan na kong chu kan zo a kan kalbek beka chutia kan kalzel lai chuan kongkama thingpui dor chete lo om hi kamu a mama te u ti te u thingpui in lokang umiang ni asasi a I cholut lokang u kati a an ni u nau po chuan an lo chak ve le ani ang ka soi zo rual chuan dor chunga an lut ngal soka do kan se pakhat kila kan thut fel nu chuan pakhat jok ti mayang kala hresang le pek thlat lo pakhat jok chuan ka tui awan hal e ati a dor nei tu nu chu ka wa awa ka pi tuisik min tur in neyam ka ti a chu nu chuan neye kan suak ange ti pa in tui no lian khat hian tui chu aron suaka min ron pe a chumi pa chuan kha ifa te am ni an wa mel tha em ve ati a naw pangte chu mit thalek lek hian a en ton chena mak ati mel hle mai ke chuan ni chi alove tiringotin ka changa tui chu naw pang ka in tira an tui hal to hle ani ang an lem ri khol maya tui no khat chu an in zo duak maya an in zo chuan tui no da pa in dor nei tu nu hne na kapi chau plate thum han siam ta che thingpui no thum nen ka ti a kanaute bula chuan ka thu thale ta a chau siam pa in dor nei tu nu chuan inaute kha an wa in ang em ve mole phir an ni ang mo khoi om nge an ni ti in miron zota nau pang pani te chu aron en le zau thina mu nom ati mel le in ka ria ni e phir chu an nia lom ti in ka chang ve ngota ma se chiang kuang taka hriat na kala nei bik lova papa khatin tlem min hril hlek chau kha ani a tin an chanchin hriat chian tuma zui kani chau boka min han zot chik deuh se chuan ka chang theidon hau lo ani ka ruai te han ni awangin dor nei tu nu chuan engkim ka hriat aring ani om si a chau an siam zo chuan kan ma a an run da a thingpui asiam le a kanaw te chuan chau chu an e ngal bora tui an ti mel hle maya an e lai chu kalo en renga an rop mel hle in ka hria a ka khongai em maya an chanchin chiang zo ka hriat du na ka nei zual sau mai bokani chau chu ka e ve don chau ti in kanaw te chuan an lo e zo don der to maya an kham lo mel ema ka hriat awang in dor nei tu nu hne na paratha perli ronda tur in ka ti le a an ni chuan an ronda le thuaya chu kanaw te chuan an lo ban fata an ei le mial maya per ni ve an ei zo nu chuan thingpui an in ta a chang an du bel lo ga han zota du to lo an ti chuan keipo in chau chu ke ei zowa aman ka pe a kan chuak ta ngala an pu te in lama chuan chanchin chiang zok hriat ka du awang in ka kalpui ta zela kalpa chuan eng emotal han zo le ka du a pakhat zok ne na maram sikul ikal vem pol engzat nge I thlen to ka han ti a ani chuan pol ni ve kan ni ma se sikul kan kal tlem khop mai a changin kan kal ti in min changa engti ziange ni tin kal tur alom ka han ti chuan a mel lim mel takha a chuai ngal roya ngui mel putak hian mi han ena angoi ta renga makkati deuh awang in ka zot non le a
enga tinge achang chang chawa sikul inkal in thiam theinang katia chuta ani chuan kanun kallo mai ro min ti le thina kan kallo mai ani atita a enga tinge kallo tura ati thin cheu in lama enge in ti chuan ti a ka zo chuan tuite kan choya vok cho turte kan zong bok thin ti in min changa ka khonga in ka laina ta em maya ka lungpo a che hiala an chung ko hi an harsa in an re thei viau emni o fate le khazir mu mal lo le sikul kal tha thei manglova han omtir em chu nu le patam zok chuan an phal hau lowang ani lo le an nu hi a risel lo viau anga engma ati theilo awang in afate pani hi sikul akal tir mu mal theilo emni zok ang maram inu chu adam lo reng emni ti in ga han zot ve ngot maya ani chuan kanu tak chu athidai to a tuna kanu hi chu kanu tak anilo ma se kapa nu pui chu ani atita a chu nu ron in ron animo in nu ron chu asual veu emni kan ti chuan sualove ma se adam lo renga engma athok theilo ani ati a ipan enge atho thin ti a ka han zo chuan a in hlo fa thin ani ang ti rongatin min changa inu chuan a hau ngai cheu em ka han ti le chuan hau ngai me ulo an ti le ringota ipa chu ni tin a chuak thin emni ka han ti le a o ti rongatin min han chang le a ani le kar khata ani angzat nge sikul inkal thei thin ti a ka han zo chuan ni thumte ni ni te ani de uber mai ti in min changa in zir tu ten an hau ngai cheu em sikul kal lo in mang viau si a ka ti chuan hau ngai lo thatakin kan soya min thethiam ve maya min hau ngai lo an ti le maya pakhat jok ne na chuan ipu te na chuan enge ti in tum ti in ga han zota ani chuan kanu in ipu te ina cho zu e ro ati a cho kan e don ati a mel atang chuan ril runom lo na eng emotak apai ti ka re theya ka khongai tul maya ipu ten an ina cho in e tur hi an ria em ka ti chuan an hremai thei ati ringota nidanga ipu te in lama chuan cho in zu e thin reng em ni ka ti chuan o ei tur kan nei lo chang in kan ei thin ti in min han chang le a ei tur nei lo chang ti a han soi chu ka phudeu usoka an lo re thei hle ani don hi ka tiril ro a ka lainat em a chutia eng emo soya kan ti zel lai chuan an pu te in chu kan thleng ta reng maya an u naw chuan a rual deuh tho in kan thleng ta an ti du na kan ti chu a top ta a tuala hian pitar kum somruk pasari mi om vel thaulam deuh hian vok cho tur bal alo denga min mu ve le o khai maramate in nimo in varon kal late dai em in chunga valut ro ipu po aom kha alo ti a meron ena kha nang ka va thengai lo che em engtia maramate ne na ron in zui nge in ni te khia enge idua miti a ke chuan min thengai lowang kalkonga ani hi kamu a karon zui ve ngot mai ani katiringota ti chuan nau pangtenen in chunga kan in zui lut ta a in chung kan valut chu tap bula hian putar kum somruk pasari mi om vel bok samchuak var vau to hi an tam chum tur beng fa in alo thu a min mu ve le nui chung hian maram in lo leng ani mo in van tlang wal vele alo ti a nau pang pakhat chuan kanun ipu te ina cho zu e ro min ti a kan local ani pakhat ve thung chuan ahla si a ka chaw tak ani ni asabok si I e kapu hei kapu mikoka kapu hian chawte min khilaya changte min eitira thingpuite min intira sin ati a keichu kalo nui ringota putar chuan miron ena tlangwal engtia nau pangruala lo lut ve nge ini thil du te inei nge mi hanti a keichuan engdu ran love karon leng lut ve mai mai ani hei maramate u naw hi konga ka mu a kom ka chak dewa karon zui lut ve mai ani an u naw hi an felmel riau maya ka ngai na zong takmi an ni nge a kalkonga po kan ron ti lua masin fel takin min chang thei zela an fak om ngot mai kaloti a putar chu abu ngata nia pathian zara an fel ve khop mai ati ve maya ke chuan kapu itupa te an ni oma hei pile pu po an nei thatle cheu hi a ke pekla chuan ai ngama ma in kalo khonga in kalo leinat viau maya reilo te chungin
in mu voi khat na ma ni se ka ngai na em ngal ringota ka ti a thingpui dora maramate u naw thil ei lai kha ka mitla a aron lang uar uara khata kan omlaya ka suang to dan te kha an pu ne na han soi chu mai ka chak dewa ma se ka soi suak ta lem lo an ma ni ka bia ka min chan dan te po kha ka benga aron rinon le hian ka sheboka putar chuan ni e ka tupa te han ni hi api nen hian min ngai dun khopa achang phei chuan kan hne na omhlen mai an du tho hi an soi fo maya ma se apa hi kan khongai deuh si a heta an om mai chuan a fel lowange kan ti a kan om tir du lo ani ati a karil ru chuan an in lama eng emo boruak dik lo deuh a om emoni chu o ka ti a ka ngai a thalo ang reng hle a putar hne na u naw eng zan nge an ni an u naw chau hi em ni an ni ti in ka han zota putar chuan an ni hi chu an pani mai hi an ni a phir an nia an ti ban deuh chata angoi le tamaya an pa hi pulian khuma ni omin an soya kati chuan amu ngat pa in ni e atirengota an nu chuan fadang anei to nange kan ti chuan nei lo aniang atimaya invain tlo po om lo ve kati chuan apa te nen chuan in tlo po atile ringot maya chuti si ka han ti man chawa putar chuan chiang do zok hian min han hril ta a englo ania an nu tak tak hi chu tun ma kumthum kalta a khan an pa nen hian an in thena an in then kumla la in apa chuan tunami khi anei le a an nu tak ero chu tuna hian khoya nge om ti po kan hrelo engtizia a in then nge an ni ti in athu soilai chu kalo pot chata putar chuan ka hril don che alom lo ngai thlaro maramate nu hi nu hleitling le mel thatak ani a hei maramate u naw po hian an nu mel an chhun dun hle ani chutia a soilai chuan maramate u naw chu ngun fe in kalo ena an nu mel tur om ang chu kalo suang to neu boka putar chuan a soi zela an nu le pa hi an khosak alo har sa ve si a eizon na nget an nei mu mal box si lova nitin in hlo fa chopin an khosa ve mai thina maramate u naw pian ma atangin an pa chu PWD labora atanga an nu ve thung chu an na khar chhongin bazara athu ve thina chutianga an nu alo bazar thei nu chuan tlemin an khosak po alo ol sam ve ta dewa poisa po an nei ve thei ta deuh boka mi ta to taka khar chhawt fo ai chuan amuna lom te a lak thei ani chuan lak ve mai tha in an reta choka ti chuan an nu chuan motorin thanem fe hi aron phur ta thina ani chu amuna mi la turin akal le fata chutiang chuan sum lama an che fu chho ve ta viau maya amuna mi bek eng amazat alak te chu driver te chuan man choi lovin an ron phur sak thina an bung ro phur zinga an hlan sak ve mai thina chu wang te chuan a hlok le zuala a hlep treu thina ni chutiang reng chuan ina po om man lovin azin maya poisa po aron nei thei khop mai keini po in kan sorviau nge ani chutianga sum don na vel a boi bui thin le jin vei wak renga a om thin chu mi in an soidu ta deuh emoni a pasal beng alo thlenga ama ala naw alo pai bok nen a pasal chuan chol to ri mai turin ati a ma se ani chuan a hlok ri em awangin chol san mai chu felin a hrelowa voini emo chu a chuk lui le ta rama chutia a chuk lui le ta chu a voini na an na begli vel aron hona vai motora aron hlang ani ome a khaltu vai chuan phurman po angai lo nangma in pek chuan atok mai nidanga po kalo phur sak fawang che alo ti ani oma chu akal pui thin ama ang boka an na phura kalveten an lo soi puang deuh ani che kang chu apasalin alo hreve ta a chuta chin chu an na la tura kal a phal ta lo bur maya tin anaw pai alo ram deuh to boxi a chol san tari a chumi nu loka chuan maramatu naw hi an lo piang ta a rin lo tak maya phir an han ring tamai chu makkan titlang khop maya naw sen pani tela chu an pian a tha in an lian dun si a fiam thu hian apuma po engtin nge alen thei jok te kan ti vel mai maya kan nui ham thina ni naw te pani enkol chu hupur om hle tura kan ngaya ma se rin ai da in an om anuama enkol an har sa ran reng lo
an tlei dun in mut an du dun em maya nau sen pakhat pom ang mai kani ti in anu po in asoi thin ani thilmak tak mai chu an u nau hian an mut a chuak ruala an han muhil dun fanga a rual chi in an lo hara an tho rual dun le a nute an nek po in a rual zelin an ne a an ne kham rual le chi aboka pakhat jok chau nek tir an tum po in adu der lo maya an pahnia a ruala an nek tir zel an ngaya an tra po in an trap ruala an bang rual le thina an zun le ek a chua po in a rual chi zel ani tho a thu soi chu a han chola thuksira ketli in hung chu asat le sat lo riat nan kutin a han deka asatoka a riat awang in no pahnia a han thlia miron pek pa in kan trong bora thingpui po pek na changche kalo thlei nem ati a chuti lai chuan pona pitar vok cho tur baldeng zo chu aron luta zanria chumpo a hunta maram cho in e ve ngal donem ti in maram atu unau chu a han zota bengwar cho in ke chuan kapute ina cho kan e don an ti kha kalo ti fata pitar chuan chuti chu cho kan chuang ange nangpo i e ve ngalang chumale ti pa in miron ena kapi kalome ka chungte engma ka hril si lova ka e lo mai ange kalo ti a chuti lai chuan putar chuan nichina kan thu soi kha han chun zom leila ti pa in kutin miron hoya thingpui chu a han in zote te a ti chuan a soi sun zom le ta a mara mate o naw chu pathian zara an risela an chaksotin thil an ti thei ma khop maya an pian cham an thlen meu chuan an kal thei tar to asin tongpo an tong thei ma khopa an kal thei rualin tong an zira chumi nu kum khat avei le chuan an du an soi thei to ani chung hun lai chuan amak khop maya tlang rileng kan ti mai omna khosik ang chi te hi an tua ruala an dam rual le a midna ani po in chuti thau chu mak kan ti thei khop masin chutia an lo lei kan de unchina chuan an nu po chuan bazar na lambok angai to le ta a ama a ati thin ang bokin a munami zuglak chu le lam a be le ta a chutianga a han zin vei wak le chu an chung ko chiat na alo ni ta a vai khat chu phailama mi tomato kan la do ne ati a thianu pakhat nen an kal do na chutia an kal chu zanli zet an zuk thanga an ron ho chuan tomato osong an ron hon lova an na lampo an ron hon heklo ma se poisa ero chu an ron nga khop maya a zatel hi an ron hum ho tok maya chu apasal chuan lom ta ka ruangin aring hlel tatlat maya chu zo zai poisa chu khoya tanga anei nge engtin nge anei thei ti a zo chuan anu puila chuan a chang mu mal thei si lo oi om lo tak hian a soi kwal vela kalkonga kan tiral ngal ti te mi in amuna an khar chhong ti te kan hlau dai ti te in a soi kwal vel mai maya a pasalin a oi lo em awang in a rukin a kalpui nu chu midang a zo tir ta a atira chuan ani po chuan a lo soi thadu vak lova ma se zeplen thei rual ni a hriat lo awang in a to pa chuan phai vai ho zinga an juk khosak dan zong chu a soi ta vek maya ani la chu me chenai sai lo tak le na thok pe lova wak ro lai kwal mai thin mi ani ti kan thile ta zela chutianga akal puinu in engkim a soi ta ka chuan marama pa ngai dan ani talova anu pui chu a chu a chal ta hrepa tran ngai na om to heklo a in puang fai ta vek mai ani a pasal chuan izukal ma a I poisa kol chau min pela a bak chu nei vekla za in la hian chhopui ngal ro no chi zual sum ka ei du lo ve ka ten lutuk ati a not chuak ta a chuta chin chu a chan chin reng kan hreta lawani ti in engkim min hril ta vek maya chutia anin then lai chuan maramati u naw hi kum engzan nge an ni to ti a ka han zo chuan kum thum an tling ve thel to ti in min changa an in then nu a an nu chuan voi khatma aron to lo em ni ka ti le chuan o tlo lo abo pil ngal fang mai ani ti in min chang le maya naw pangin an ngai om em ti in gan zo dil chut le dewa ngai om point an lang lo ati le maya ani tuna an nu hi engtika nei nge ti in ka han zo dil chut le zwala ngoite an in then kumla la khan ani lom ni khale maramanu nen an in then nu lok tharuk emo vel leka an in nei take
tuna an nu hi nu thloi ve bok ani a fa anei theilo nge ni hei marama pa nen po kumli lai anin nei to nu po in fa ala pai lo chu ani hi ati a ke chuan ani kapu maramnu omlain an khosa thei viau ni in isoya tuna nudang an nei le nu hian an harsa te deuh em ni ti in ka han zota putar chuan an nu ron hi a rise lova ru se vei ang deuh hian a oma na po a thok thei manglova eng emo chang chuan a khosik ang te hian a oma atun le chiam mai thina chuwang chuan an pa po in na a tho theilo pha fo thina chu chuan ati har sata ani berkhi an pa hi PWD labora ala tang ve renga chu an eizon na ber ani mai ati a ani tak chumale maramate hian vokcho te kan zonga tuite kan choi thin an ti a an buai thei thin hle ani don chu sikul po kalmu mal theilovin an in soi boka an khongai thla ngot mai ka ti a putar chuan ni emole a buai thla khop mai an pala a khongai thla bok tun lai phei chuan an har sa zuala cho an ngei lo chau ani omasin ati a chuti ani mo engti ziange ka ti a putar chu ngun fe hian ka han ena ani chuan englo alomale an nu a risel lo zuala khosika han tluk chang anei zuta chuwang in an pa po nalama akal tluang thei thin lova akal lo ni chu lo om hek lo akal tlem si a engma tham aron lo chuak si lova a ei tu te an lo puitling hlom bok nen chu lova an nu dam doi tur leireng angai boka chuwang chuan an har sa zualta ani an vakhung ei thlak vele naupang te hi chu in hne na om mai sela athalom ni an ni la in an ngai hle mai si chewa kati a putar chuan kan hne na om chu an chak lu tuk alom ma se an nu khi khiti khi ani si a heta an om chuan an pa a ha lu tukang ti kan hlau bok si a tui choi le vokchozon atul reng mai si a an nu in engma ati thei si lo chuwang chuan om pui mai thei po an ni ri lo ani a han ti a an vok vul chuan ati voi zual ani chu a vul lo mai sela an boi nep deuh long mo an vok chu engtiat nge ni to isia em ti in ka han zota ani chuan tuna chuan sum nga vel chu an ve to ome vok vul hi chu a boi thla khop mai ma se poisa siam na thatak alo ni ve si a chumi be seya ti chu an ni a an puitlin angemo ati a chutia putaran asoilai chuan marama pakhat jok chu apu kapkara aro in japa apu chuan asam chu alo chul saka e khai in sam alo va bukta em me ahun ani hi lume ithiam lom ni han me sakte a miti a ke chuan me thin ve boke ime dang miang kati a ka thau nga la putar chuan sakor bakche miron pe a naupang lu chu ka me sakta a le khati song kha bung khat na ni phot selangin bung dot le kanon tile zelanga min lo ngai thak sak le thau don ni ati chuan khong ai takin tuna kan lo da po hi min lo ser sak le turin kan ron ngen ngal che oni zawai chunga alom thu kan soye